Nula ro kholi tha ai pasal thai na ko ho ole ma sain ka channel PC Mizoti channel hi khongai taka min subscribe turin kan gen chewa aram chanda nang zela like mi lo pe a mi lo share sak turin ka gen bok chu ani e he thil hi kumsang khazre sum ko pali August tha thil theng ania nula ro kholi hi na chang khuwa na chang hi in zani suma khuwa velani nula harwang thatak a mel po chelo tak ani na chang khuwa nula la no pang tak pani nula deng le nula kung pui hian saher ngo wa thing an phura an van e siamin than vong kung ding ro thazet men mu lo mai akung alian lutuk lo boka an kita an thayang ang chuan ek vea kung lian vak lo ti lo chuan akung a seizen thavia mai an thian dun phur mai baka an voi khat phur ve ve emolai la chuang hialo me phur tha ni tak chung le phur takin an phur an siama in thlen vat vata kal le thuai an hak le le in an vat henga an phur an kewa ti chuan an kal le ta khuwa an pel fel trep te in nula deng i jok chuan an khodai lungphuna nula ro kholi lo thureng chuan muwa a ril ru te chuan nula harwang tak ani chunga ngoi renga a lo thu chu mak ati viau me ma se ngai that lo na po nei zui lem lo le a thian nu bula soi chuang lo chuan an kal zela titi dang vorin an titi tui ngang mei reitok takan kal hnu chuan an thing phur na hun saher ngo pon lut le ta a helai ngo in saher ngo ti a put chan chu a hun hria chian neu to lo tun hmalam to helai ngo a thing phur mek tu nula panhei te pian hma lam dei twa khan helai ngo a thing pakhat lian tok tak mai hi a her kwal ko em meya a chung hi a korong huau mai le ngal a thing pian mang hi sei ur du tan phei chuan tri bayom zonga soi thei tak ani ramwak then khat phei chuan huai nei thom nei thin ti ten soi thina fin fe rom lem lo van doi thak kan ti don nge van nei thak takin kan ti don Mizorama thlichia aron tle chum phan he thing lian tak mai her kwal ngo mai hi a chem tu top maya a thing atluma se he thing ming choi deuh hian saher mual an tia tun hnu dewa hian saher ngo ti in alo puhlen ta ani nula panhi te po chuan an thing da saum na chu an thleng thale to a an ti zui siama an phur te siamin an in thon mola homei tura phur te an pei fel to hnu chuan an chhak loka bong kung chu a cheta loi mai chu mong kung che chu orap thak tak hian a ron zui ta zat maya na tur le shom tur tre roi na ron zuya a ri dan chu tongka a soife thiam rual ani lo nula la no pang tak pani tan phei chuan a rap tak tur ani nula kung pui le nula deng i te thian dun chu an phur pong ai sak chang to lo le an chem le hrei pui te po hnu chia vekin hlau tak chungin bakleng in lama an ron tlan ho ta a in an ron thleng chu an thil ton an han soya no pang lam phei chu lau emin nu te bula an kim ki choya chutian soi mek lai chuan pa pakhat hian veng chak lama nula ro kholi thi ngama adam lo tak thut thuar ron soi ta mai nula deng chuan a ril ru an kal dona nula ro kholi an kholung phun bula ngoi renga a thu a mu kha hre chuak zoka mak ati zual tul mai nula ro kholi te na chuan an tlan khom ngala thilom dan le nula kung pui te thian dun thabar baklenga an lo tlan ho thu te han soi vela thilom dan uluk tak an han thlir hnu chuan upa te chuan nula ro kholi tha chu a ai ni hi a an ti ta khuwa athim don to a nula ro kholi khosikla chu anasa zual tel mai si zan an thima an khuwa tanga lang phak reng saher ngo a chuan thlai thom chu a ri von ta mai a khuwa chuan hlau em maya a in khar thiap mai ani upa ho an mang ang zuala nula ro kholi tha a nge yani ti a chiang si an ko thuai lo chuan an nun na ya tur mai don ani ti an hai lo
ti chuan thlai ko tur an hanin dapa tlangwal zinga la rol thar deuh le ti tuai deuh te chu an hlau em mai a an lo ip chawi mai a rei fe kal tur an in dap hnu chuan pu lian sang puya an khopa ram vachal tak mai chuan ka kalange a ron ti puam tral mai a lei rol deuh phei chu an tho huai ani thlai ko hi thil na mai ani lova a hu hawa kalchi ani lo mi pakhatin do thei taka hlona nei mi alowa ko tur ani a ko tu a hlona om nia thlai na hriat chuan a lo hrevata mi hring na tuara dam lo chu a thi pha hial thin chu wangin thlai ko hi thil na mai ani lowa mi huai sen satli ani lo tlom ngai na tak ne na ti chi ani pulian sang puya soidanin zandar sari rik ma dewin saher ngo chu ka thleng thla ngo a thlai rivon omna chu ka pan thla zela ril ruwa hlona om lo thei lo thil nuam ani lo ma se mi thi le damin kar ani si man hmuang reng takin ka kala dar kar khat vel ka kal hnu chuan thlai omna saher ngo chu chulai hmun tak chu ka thleng thlata ladeu taka tang chuan ai von ka hre thei nge ya ma se a hmun ni nge ya ka hriat ka thlen chuan eng thop ma ka hre le ta lo ka han en kwal vela deng de thian dun thing phur na vel te chu kan huwa an an tlan san te bo ka huwa zan a thim dewa wangin ngo chung ani boxi a wangin an chem le an hrei pui an tlan san te chu ka hmu mai lo an chu ka la ka thua tha atu ka tlangwal rualin an chem le hrei te jong pa in lam mai se ti chungin mun mol tur dewa chuan ka da chutia kom mek lai chuan na satak mai hian ka chung ka chhak lok ani jok mo me mong kung atang chuan thlai thom ka hreta na tur thom te tre vong thom te achang le min hual zong ten thom ka hria thim hu phak lo china na em a tre vong te hi ka hrebok karil ru in oho shuai ho na hun ta ni chu le khatiril ruwa chutia ka rial reng chuan in lama anun na in ator mai ka hlawani thok le khata are ta duwa ka han rong chua mai ka tuma rin a in alo ol sam lo rong chua har fu mai ti chuan o ka han thian khara buang fan ra in khai hei nang malam turin karon kalani hi helai ramrila hian ani moi lo om ni i chung te an mang ang na sa mai sia min lo zui ho anga ye ka han ti chata kaip te pui atang chuan chofun kala chuaka na thel ka hai fai thuaka abul vela hnim chu ka chempui hriam tak mai chuan kan fik moka kan sam fai vela chuta ka chofun chu ka han theta khai hei ilo dam lo chaw mai sia i ril te po tram to don ti ka hria hei chofun ka han ken chia han ro le ka han tia chuti chuan buang chang in ro ka han ti zom zata man mo angai lo ani ati in dam duwa min ka han soya are wang hu chuan ka vel na thel aron risel sela achang le mu phak lawa thim chin sia hian min hual vel tu om ti hriat tak hen aron rivela anuam vak lo ma se lau mel le lau o ka pu ani vai chuan in lama anun na ina tuar don ti ka hre chiang si ti chuan thlai chuan ka chofun the de chu ei ve ni om tak hian a hual vela a risel sel meya a taka chu ei ang tak ero ani lo ti kan hriat a tho me thlit ho hian min chem le hak thina chutianga rei tok fe kan in nga hnu chuan zan te po rei don to ti khan hria trong onem tak mai hian ole ipur to ang hei zan a rei don to a khuwa tlai don i chung te an mangang to an ngak hlel tong che ka chofun te hi kan seng felanga hozai i relang o kan tia ka chofun le ka the chu ka fun tha kaip te puya chuan ka akta a
khai ma kan hruai ang o kan tia o ring fia thop sat hian mi hrang le sa hrang te u hei kan nau ka ron hruai ho do ne ka ron chom do na kong min ron kian ro o ti chungin chempui chuan ka sirvel chu kan sat thuak a muang chang chuan ka kala min lo zui la muang chang in kan chomang che kan tia kan kalta a ngopui kar chu a re in a re duk mai a ka hnung lama thlai chuan min zuia a ri le sal thin a chang le ka kelema a ron zale cham thina a chang phei chuan na em tuar ri te khan hria nui hom te khan hrile a ma ni chawa toratan chuan ana mai lo hle mai hei le chen ramwakin ka lo chuak ve to a ram wachal ve hle a kain ngai chungin zan in chu ana mai lo khop mai adun na ne na in kai hnoi thil ni lo phei se chuan ka hlo na ka tilang hial ta veang chutiang chungzel chuan seher ngopui chu kan han kal pela khodai kan hnai ta viau mai ka hnunga min zui tu thom po chu achang chuan are emo ka ti thina ma se ka han kal le deuh chuan re mai bik lowin min lo zui le thin a ri sel maya chunglama te a chawa sir lama te a chho boka chuti chungzel chuan khuwa kanin chom luta ngoi ringin khuwa kan luta nula ro khole te in veng chaklam kan pan ding hala ngoi ringin in lama nasa taka khosik le nat na soi ngai na po omlo ro kholi bul chu ka thlenta in chunga lo om te po chuan ngoi ringin lo dong songa ti chuan minute som panga vela liam ta mo tia chuan nula ro kholi khosik po lo kiang ta aron zia chhota nu rei lo te a chuan amu hil ta bora ti chuan a tha chho ve ta zel mai ani ole thlai ko hi thil na mai ani lova hetia hnuwa tongka soi hi chuan thil ol sam taka lo ni a ngopui kara thlai han ma chon zet chu rin thiam phak ba ka thil na mai lo tak mai alo ni lo thei lowin katling tla ani bera ti fo chi alo ni lo